Doctor Lucifer-a, Bai Mawitei Bawitlung, Ngaina lo mah la, keimah ang naupang hian nang ang putar hi ka ngaina che. Enteh u, helaia doctor hmeltha nen hian kan inhmeh lo vem ni? tiin damlo pitar leh putar bakah la tha lai tho si te chu ka au kual a. Inhmeh lutuk, inhmeltha dun alawm an lo tih chuan intithei zetin Lucifer-a chu ka melh zeuh. Ani erawh ngaihsak lo ang hmak chuan damlo chu a chek mual mual. Khumah chuan lawnin pi leh pu fel tak tak te u, in hmaah hian he mipa hi ka duh tih ka hrilh dawn in pawm em? ka tih chuan an pawm thuin an lo au rual dual dual. Nui var varin rum zeta min lo entu chu ka hmachhawn. Doctor hmeltha, ka zar buai rei tawh che sia min nihpui ve tawh mai la ka tih chu. Tar ho chuan an lawm nge an nui dar dar hlawm. Ka hma ding pa hamhaih leh thinrim chu pawisawi loh hmel zetin ka en. Min chhan mai lo vang chuan ka mittui ka ti tla der. Tinge hetianga min tih a, i fa ka pai hi engtin nge i tih dawn tiin ka en kiau. Nang tiin a kut zungchal chuan min kawk. Chutah min pu lawpin min chhuahpui hlawk hlawk. Room pakhatah chuan min luhpuiin Bangah min nem bet rawk, ka kutna ka la khawng zauh zui. Ka sawi tam tawh, nang ang naupang hi ka duh lo che, i hria em? Ka duh lo che, min ti buai tawh suh, vin lutukin a rawn ti. Kei erawh in hre lo derin ka hnaih tial tial, ka hmui ka ti pawrh vak. Mahse sarang ban chuan ka hmui leh lu chu a tuam chhuak vek. Ka chhip thlengin a char chho, a kalsawn daih leh nghal. Lalpa, ka mit pawh ka khap thei lo, Ka hmai chu a mar vek. Room pawnah chuan chhuakin ka pa room lam ka pan, ka pai phei nawk nawk. Ka thaw ka tawp mai dawnin ka hria. Ka pa in min lo hmuh rual chuan ka hmai chu a phelh nghal zung zung. Ka hmai a hmul ho chu a ṭil tel ṭhawt ṭhawtin ka hria. Ka mittui a luang pur hman. Evil Dead a an thlahrang saranga hmai tuam chunga an phum. Mahse changtunu ni ta daih si te kha i ang. I rap awm liu liau lutuk ka pa chuan a ti mawlh mawlh. Tunge hetianga ti reng reng chu a tih zawm. Tha mawl la lo tunge ni sei tih. Fawh ka tum a, ka hmui mai pawh duh tawk lovin ka lu pum a tuam a nih hi. A la chak dawn lo khawp. Tiin ka kut hum ruh sauh sauhin sualna chu felna in ka thungrul mai ta lawng. Keimah Lalhumsuali second name Lalharh avang hian he doctor hi ka ti buai viau vang. Lo en rawh pa, min ngaihtuah reng turin ka siam dawn khawp. Tunah chuan changtnu sin tawpin misualnu hun a intan chiah. Tiin pawn lamah ka chhuak leh. Kha doctor nu nen bawk khan an lo awm leh tawh. Duh tak tinge kha nu kha i lo awmpui ve ziah. Hei ka aia u mah ni la, ka fa pa hi chu min lo tih buaipui tawh suh. Kei hian he doctor fa hi ka pai mek a ni, tiin ka hnung lama ka pa awm chu au in, Pa misual nu sin lai hi a dik em? ka va ti zeuh. Ka pa chuan kha ai nasa deuh khan mawle a rawn ti. Doctor nu nuihza hmel chu ka ngei hle. Kha keimah Komolika Pusino tiin ka ke chuan Lucifer-a hlat zawngin na vak loin ka tlawh zeuh. Lucifer-a bulah chuan ka ding nghal. Nichin khan tinge min chhan loh? Changtunu thih dawn te chuan changtupa in a chhan ziah zel asin tiin ka en ha. Nang nu kha i a em ni? He damdawi in hi in ta ni mah se Hetianga midang inkar a inrawlh theihna dan i nei lo. I nu leh pa in an khap ngai lo che em ni? a rawn tih chuan ka chhan hmain, Keini inkhap mah ila a taksa kan tawmpui si lo va, kan veng thei lo chu nih kha. Tikhan lo dawh hram hram rawh u, a beidawn hunah a reh ve leh mai ang, ka pa chuan rawn tiin a kalsawn nghal daih. Lucifer, ka lo zui dawn che aw, tiin ka nuih leh ver ver. A beidawng ve ta nge thaw hawkin a kal nul nul. Zui vatin ka hawi let zawk. Changtunu is back tiin doctor nu chu ka siai zeuh. Au lauh lauhin Lucifer-a chu ka zui zel. Kan damlo hmuh te leh room pawn a in entir tura thu ho chuan min en duh hlawm viau. Ka hmaah palianpui tum hmuk leh tawng miah lovin a kal ngut ngut a. A hnungah hmeichhe harh zet a kal ting euh euh bakah a au bawk nen mak tih loh chi pawh a ni lo ve. Chutah mipa pakhatin putar a lo vin thuai thuai ka hmuh chuan ka haw hle. Tar an nihna chenah sawtiang em em a a tih chu. Keimah pawhin midang tibuai fo mah ila sawtiangin thu takin tumah ka la hau ngai lo. Chutah putar zangkul tawh leh nghal a lo vin khur khur chu. Pu te a nei ve lo nge sawtiang taka tar chak lo han hauh mai chu. Ka bula tui bottle tui a chan ve vel la awm chu banin a lamah ka vawm phei. A lu ah a ri lawlh, a bu lawp mai. Tunge vin zetin a rawn hawi let. Chu veleh Lucifer-a hnungah ka biru nghal vat. Nang nu kha rawn chhuak rawh, min vawm ngam a maw? a rawn ti tun tun. Min rawn pan hnai. Ka bula mi hian min chhan duh loh vaih chuan ka kutna nen ka buai viau vang. Midang lah in min pui ai chuan hmuhnawm thlirin an phone camera nen chuan min tin thap. Chu pa chu a rawn hnai zel, Lucifer-a kawr chu ka hmer vak. Min rawn ban mai a tum. Thianpa, hmeichhia leh upa zawk te chungah kut an thawh ngai lo, Lucifer-a chuan a lo ti. Chu pa lah chuan Nang doctor ve mai mai khan min lo dang suh, tunge ka nih hria em? Kei hi Aizawla mi hausa ber fapa ka nih hi, a ti tawn tawn mai. Lucifer-a chuan dam dapin, Mi hausa fapa ni mah la, dan chungah erawh in ang tlang vek kan ni. Ka hrilh nawn leh ang che, kalsawn rawh, Lucifer-a chuan a ti dam leh thlap. He pa hi ka bulah lem sual lutuk leh rum tak takin a tawng a, midang lem zaidam deuhin a be leh tho si, ka hrethiam lo ve a. Tunge min dang thei kan en ang chu? tiin chu pa chuan Lucifer-a chu hnek a tum a. Ka lo chhing sawk, lei a tlu thuai ri leh inhnek sawk sawk ri ka hriat rualin ka meng chhuak vat. Chutah Lucifer-a mitmeng pa hrak leh thinrimna khat chu ka en. A va han hmeltha tak. Movie a a changtupa insual thiam deuh hmeltha si ka tehkhin ber. Aw Ketu, tang rawh. Changtupa tang rawh, hnek thuai thuai rawh tiin ka lo zuang tawr tawr. Aw khatah pawh khan pa rem rem ka duh zual sawt che tiin ka lo au. Lo ngawi rawh ti hmukin a rawn tho chhuak. A mi hnek pa misual pa pawh a mu zawi reng. Midangin an rawn buaipui vat. Mami, in pahnih chungah ka lawm tak zet. Nangmahni avangin ka fapa chu thlamuang takin a chawl thei tawh ang, a tih chuan a thusawiah chuan ka bo hle. Chutah amah vek chuan, He pa hian ka fapa chu bumin an hausakna hmangin ka fapa thihna dik tak a zep a. Tunah chuan he finfiahna hmang hian police te chuan misual chu an man thei tawh ang. Mittui far fapin a ti a. Ka khawngaih hle a, chutiang chu maw thil awm dan lo ni a, ka kuah a. Ka pu, i fapa chu thlamuang takin chawl tawh rawh se. Police chu tunah hian phone ang aw, a chhan chu buaina dang i tawk leh thei tlat tiin inla puitling fe chuan ka ti a. Tuna ka thusawi hi keimah ka ni lo emaw ka ti rum rum. Police chu ka phone. Ka pu chu kan awmpui ve ta reng a. Mami, hei hi i bialpa em ni? In inhmeh khawp mai. Ka nupui min ngaihtir hle mai. Ani pawh kha hmeichhe harh vang tak leh nuih duh em em kha a ni thin a. I bialpa lah a tawng tam loh hmel si a. In pahnih hian kan nunhlui min hriat chhuah tir, tiin putar chuan a sawi zawm. Lucifer-a chu putar thusawi avang chuan a hma ai a tum lian. Ka nui ru char char. Nia a ni ngawi chawi kul muk ngur leh ka mizia ti zek zek chu inhmeh an ti zel alawm tiraw pa a? tiin Lucifer-a banah chuan ka kuah a lo tang tung mai. Police an rawn thleng a, Lucifer-a khawih pa chu an man a ang tawn tawn mai ka tih chi tak. Bawiha tunge i hming le? Putar chuan a rawn ti. Lal hmu chhuaka ka ni e, Lucifer-a chu ka en ha, a hming ka lo la hre miah lo. Lucifer ka lo ti ve char char a, mahse inhmeh ka ti zawk. Bawihi nang le a rawn tih leh chuan, Ih ka pu, ka hming hi sawi a rem chiah lo va. Lalpa in miten i hming hi hre vak lo se an ti a, chuvang chuan Feltei ti khan min ko tawp mai rawh, ka hming i hriat chuan a chi loh. Ka ti nghal zat zat. Putar pawh a nui hawk hawk mai. Lawmthu min hrilh nawnin Police ho rual chuan a chhuak ve ta a. Lucifer-a chu ka en, min en miah lovin a kalsawn leh. Bawihte pa, min lo nghak teh. Ka ning e, min ngaihtuah lo ve mi maw, maw, min ngaihtuah lo ve mi maw? Ti vakin a hnungah ka kut dam lam zawk chuan ka pawt. Min rawn vaina lamah ka kutna a khawng palh. A na lutuk chu ka au that. Ka mittui a hnam nghal pam mai. Engtin nge he pa hian min dimna chang a hriat miah loh zawk. Ka kut chu ka dawm vawng vawng. Khawi maw, khawi lai nge na tiin min rawn hnaih nghal. Ka ban chu dim te in a rawn khawih. I sual si, ka ban a na tih hre rengin khawi lai nge i ti vel a maw? Ka hming thlak turin min ti vel a, i hming kha nalh ka ti bik lo aw. Lal hmu chhuak, i hming leh ka hming pawh a inzul zui tih pawh ka hria. Ka ti buai tho tho vang che. Ka kutna a buaipui lai chuan ka ti zuah zuah. Damdawi inchhung damlo in entir tur thutna ah chuan min thutpui, midang chuan min en duh hlawm viau. Ngawi reng te hian awm ve rawh, ka tan chuan i la nau lutuk, i kum rualpui ngaizawng rawh, chu bawk chu peih ni ila ka ngaizawng ang chu, ka kum rualpui loh ngaihzawn ka duh avang alawm ka bem che, inah hahdam ang che, i harh lutuk reng chuan i kut hian dam tih a nei lovang, In inah chuan awm ang che a rawn ti leh. Ka duh lo, ka zui zel ang che. Kei lo hmeichhe dangte pawh i hnaih theih chhung chu ka duh teuh lo. Nangmah hnaih tumtu apiang chu hei a ni mai tiin ka kut tum ka hmuh. Awle ka channel lo thlir tute, ka channel hi min lo like sak a, min lo share sak a, min lo subscribe turin ka ngen chu a. Chuan comments lamah Doctor Lucifer-a hi chhunzawm zel chi a ni em? Tih kha min lo hrilh zel dawn nia tin insiamrem ka ngaihna laiah insiamremna tur min lo hrilh zel thei ula ka lawm viau ang ka record na te duh angin a tha tawk lo va aw te duh angin a clear lo va chuvang chuan in mi hriatthiamna ah ka rawn ngen tak meuh meuh a ni damte kan awm anih chuanin recorder tha te pawh ka nei thei turah ngai ila. Thawnthu rawn tih chhuah zel hi ka tum a ni tih kha ngaithla tute min lo hriatsak dawn nia.